Awle thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin ah kan hotute maw vawiin lampanga an thu khel tam tak zinga mi kan thlir chiang dawn a ni a, raltlan chungchang raltlan issue bawk kha hei assembly ah an sawi fang khawp mai a, home minister a rawn tawng chhuak a ni, chu chu kan en chiang dawn a ni a, India sorkar central sorkar kan tih kha. A rawn che tak tak dawn tih kha umm a hmasa in ka rawn sawi duh a ni a, pui chiat chiat dawn a ni. Manipur te Assam ah te maw raltlan tam tak an tih dan maw an lo sawng bawl dan chu kan hriat vek a rinawm tawh a, kan video hmasa pawh ka rawn tih tawh kha a ni a, chuan tun tumah hianin ahh Mizoram chhunga raltlan awm te India sorkar ina hma a rawn lak tak tak ah dan tur te aw kan thlir chho anga home minister in a rawn sawi chhuak piap piap a ni engpawh ni se khami ni vang khanin maw mizo te hian helai tual chhung mi te hian kan na haw reng reng lo a ni tih mawlh mai a kha kan zep leh lawk duh a umm kan ngaithla chho ang. Pu Speaker ka lawm e. Raltlan chungchanga zawhbelhna ti mai la thu hma tawi te nei kan duh chu tunlai topic lian tak mai a ni a, kan ramah loh theih lohna avangin thenawm ram atangin kan unau ten min bel a, kum engemaw zat thei kan han cheng ho chu a ni a. Amaherawh chu kan enkawl danah leh kan in enkawl dan hrim hrimah hian ngaihtuahna thar ngaih neih a hun tawh hle in a lang a. Kan bialah phei chuan school hial te ral tlanin a hrangin an din a, sorkar school ah pawh lut lo ten an han awm a. Chutiang bawkin a reality tak tak ngaihtuah kan ngaiin ka hria, Champhai khua ka nia, Champhai pa. Tuna rawn sawi ah pawh khan Rilru ah thil tam tak a van lang nghal ve, school a hran pahin an din a rawn ti nghal rup mai a Pu TBC a khan. Khatiang a nih te chuan a va chi dawn loh e tih kha rilru a lo lang nghal a ni. E kan en chho ang, umm a khal chho ṭalh ṭalh dawn khawp mai kan en zel ang. A ni a, Kohhran sakhua tih thleng pawh hian nakin lama min la nghawng tur thui tak a awm thei niin ka hria. Heng hi tuna kan address vat loh chuan nakinah hian kan resources neih te a limit si a, kan in chuhna tial tial dawn a, eizawnna dap kawngah leh ei leh bar vah kawngah ni se keini aiin an tough zawk a. Chu chu tunah hi chuan kan thlah zalen em em mai a, veng tinah te buaina te pawh kan han tawk ta zeuh zeuh bawk nen, dan leh hrai enkawlna hnuaia awm umal lo zawk te an nihna ah te, tin survival instinct nei tha zawk an nihna ah te, tun dinhmunah hian la ngawi rih mai ila, keimahni tul tual chhung in enkawlna danah in harsatna la tawk mai thei dinhmunah kan ding niin ka hria a, hemi kawngah hian. Pu Speaker, Home Minister changtu hnena ka zawh belhna chu heng raltlan te enkawl dan tura hi biometric enrollment piah lamah an chenna leh an awm hmun te an thil tih dan turah te khawtlanga an chet velna leh tun dinhmunah chuan hmun hrang hrang an pem a an zin kual a an duh hun hunah Burma an tlan let a raltlan pawn ni chiah lo ni tuna tam zawk hi chu. Sumdawn nan min hmang a ni ber mai a, heng mite hi khuahkhira khauh zawka enkawlna tura ruahmanna mumal tak kan sorkar hian a nei em tih kha ka zawh belhna a ni e, ka lawm e. Pawimawh reng, pawimawh reng, khalai kha. Aw engpawh ni se zawh belhna kan ngaihthlak hmain Pu DBC-in a rawn sawi school pawh a hran pahin an din rup tawh a, sorkar sikul an kal bawk si lo va. A rawn tih kha ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Aw sumdawnna chungchangah te pawh a ni kha, Farkawn te pawh a ni a, district hrang hrangah te pawh a ni. Raltlan ten business an run thei an run hi kan rem ti lo a ni. An sahim nan an awm hrim hrim tawh pawh hi dan phal loh a nih tawh laiah hetah tual chhung mite tana maw buaina thlen thei tur zawk ang hianin awm lo hram se tih khanin thuchhuah tam tak a awm a ni. Kha kha kan thenawm state tena Raltlan te an lo nghaisak dan te han en chuanin maw a hahdam thlak lutuk a ni dan chhe te lo zawm ve kha chu zawm hram hram kha pawimawh chu chu kan zavai tan a ni dawn tih kha. Kan hriat a ngai. Home Minister ina a chhan hmain maw Pi Beryl-i nula umm ani hi bright em em mai a ni a, engtin nge a zawhna rawn zawh belh te kan thlir leh phawt ang a, chumi hnuah Pu Sap danga Home Minister khanin a rawn sawi riap riap dawr a ni. Umm kan en zel ang. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawhna zawh tur hi a zawhna neitu khan a rawn zawt tel thuak tawh a, amaherawh chu zawh danah khan Central atangin tanpuina tih kha a ni a, keina kan Home Minister zawm tak ka zawh tura chu sorkar ina raltlan te chhawmdawlna tanpuina kan pe thin tih kan hria a, chungah chuan eng chin hi nge kan pek a, tanpuina eng ang te nge kan pek a, Mizoram sorkar angin tih kha kan zawh belh ve a ni e, ka lawm e. Zawh belhna zawt turin member zawm tak Pu Ti Lalhlimpuia a sawm ang. Pu Speaker, ka lawm hle mai. Ka zawh belhna chu hei Open Jail hi Mizoram sorkarin nei tur deuh tein hma la deuh ni awmin a lang a, zirchianna te neiin Open Jail-a hmalak dan tur hi ruahmanna deuh awmin lo hriat a ni a. Vawiinah hian kan Home Minister zawm tak hian Mizoramah hian Open Jail hi kalpui tumna a awm emi? Enge a thatna tur leh an ruahmanna deuh te a awm em tih a kha ka zawhna hmasa ni ta sela. Tichuan hei Arm Veng Jail hi tih danglam tumna deuh te, a hmun sawn deuh tumna te pawh awm deuh niin a lang a. Hei hi thu chiang zawk min hrilh thei em? Tuna dinhmun eng nge sawn tumna te tha zawka siam dan te sorkar hian hmalakna a nei em tih kha ka zawhna a ni e, ka lawm e. Ka lawm awm e. Kan Minister kan sawm hmain hei vawiinah kan member kan Deputy Speaker sap dan lo. Singun lian chunga zawhna. Tun hnai te ah zel tang tlan chhuak an awm em ni tih kha Lunglei District zel atanga tlan chhuak an awm a, man leh tawh an man leh tawh an ni e. Chu a chhanna a ni. Chhang tawi thei khawp mai a, Pu Sap danga hi maw tawngkam thiam tak marawh chu awki sang a miah lo a, ah mi chhan dan tawk thiam em em mai hi a ni a, pa fing tak mai a ni a, amah hi chu lian hauh lo a pumrua chu amarawh chu a A thluak a awm hi chu a lian tha a ni tih hi a chiang reng ka hria. Umm engpawh ni se zen atanga hetianga an han chhuah leh thin te pawh hi nia lehlamah chuan sorkar kan pu nghal chuai chuai thin a. Hetah home lampang chantu te maw kan dem nghal luai luai thin a, a awm tho mai. Aw zel a ni miau a, ngati nge zel atanga an tlan chhuah theih tih kha maw sawi tam tak a awm thin a ni. Engpawh ni se umm tinge chhan zel kan en zel ang. A zawhna dang Biometric chungchangah Radio in a puan danin Mizoram sorkar chuan Central sorkar a inpeih ve leh Home Ministry inpeih ve leh bul kan tan thei ang an ti tih puan a ni si a tih a ni a. Ministry of Home Affairs hian la inpeih lo a ni. A tira min tih tir tum portal kha innawr kirna tur lam hawi a nih avangin objection kan siam a siam a ni a, Mizoram sorkarin hei hi chu criminal case nei te chhinchhiahna atana portal a ni a, raltlan mimang ang te chhinchhiahna atana hman rem sang a ni love tiin rawnna kan theh lut a. Chuvangin khatiang displaced people ho, refugee pawn ni lova, displaced people ho chhinchhiahna atan chuan chhinchhiahin duh a nih pawn hetiang hi ni sela tiin rawtna te an zuk siam a, chu chu an la rawn chhang lova, central in a rawn chhan hun hunah mipui ten sorkarin a pawm theih tur chi a nih chuan bul a tan theih. A pawng a puiin biometric identification tih hi hnial a ni lo va, a tih danah erawh chuan tha lo nia hriat chinah state sorkarin Tanna bik, tanna chin a nei a ni. Tun dinhmunah hian engzat chiah nge kan nih tih hi raltlante chhiar hi har khawp mai a. A pui ṭelh ṭelh dawn helaiah hian tam teh mai deuh an tam lutuk an tam lutuk. Nitin hian mai ni lovin darkar tin hian a inang thei lo va, a chhan chu Ramri kan han nei ve teh meuh a, ram thenawm sorkar kan nei tlat lo mai a, chu chu buaithlakna lai a ni a, a khawi khawi a mate chuan gate an han duty ve bawk a, gate lo hi a kai theihna hian tak em em mai si a, chuvangin tuna kan dinhmun han tih pawh hi kan chhiar laia kan dinhmun tih a ni mai e. Bangladesh atangin chhiar hnuhnung berah chuan 2270 an awm mek a, Manipur atangin 2633 an awm bawk a, tin Myanmar atangin 3305 an awm bawk a, a vaiin 4195 kawl mek angah kan inngai a. Amaherawh chu han chhiar leh thut ta ila, a figure chu dang leh duai mai thei a. Kha kha a nia, an tlem viau lo a ri tih kha chiang a ni. Khang zingah khan awm tha duh lo pui pui mi tlem azawng hi an awm ve tlat thin a, a fel tam tak an awm laiin a tam zawk hi fel tak tak an ni. Kha khan thil a ti buai thlak thin, nichina tiang khanin maw portal a tih teng te kha central lampang atanga tih dan tur a rawn sawi thu an rawn chhuah ang khan kal chiah phei la chu in haw tirna maw in ramah in haw ngai e kan thu ni lo e central lampang in a rawn ti a ni tih tawp kha a ni mai a tikhan a haw duh lo chu dan anga action lak a ni mai a khatiang kha. Mizoram chhungah chuan lek kawh a ni lo tlat mai a ni. Chu chu tam takin an sawisel a, tam takin a tha lawm, kan unau te an ni lawm an ti tlat bawk a, khalaiah khanin ngaihdan pawh umm saisa nuk thei ngei dawn a ni tih kha chiang reng a ni. In hmuh dan kha lo sawi ula khalai point tak te pawh kha umm engpawh a ni se Home Minister ina a rawn chhan dan te, Central lampang ina tunah an thu rawn chhuah te maw kan ngenna te kan theh luh te khatiang te An chhahna kan nghak mek e, a rawn tih lai te pawh kha pawimawh khawp mai. Umm, eh, pui chho viau mai thei bawk a ni kan en zel ang. An sawi tak ang khan ah eh kan raltlan unaute kan ngaihthlak tak ang khan raltlan nge maw nih le sumdawng nge ni eng nge ni hriat loh hi kan inpawlh nasa em em mai si a, chuvangin tuna kan figure neih chu khatiang kha a ni e. Tin, ID engzat nge pek an nih tih pawh hi Pu Speaker min hrethiam sela, he figure hi a dik lo a chhan a awl dawn em mai a, ka chhang thei lo ni mai rawh se. Tin, ral tlanpuina Pu Speaker khawngaihin nakinah ziak talin min chhang sela a va tha ve. Hemi session chhung anih pawn a ziak khan a inchhan theih tho a. Nia tunah han chhan mai figure sawi mai kha har theiin ka ring a, thovin a ka hrethiam em em a. Amaherawhchu chu nakinah ziakin min pe thei se. Hei helai hian nikum lam record kha chu ka nei tho a. Awle Pu Speaker. Mahse a tha thei anga a tha nge. Ziakin chhan kan tum dawn nia. Tin, raltlangpuina engzat nge hmuh a nih tawh tih hi member ten hriat kan duh thin a, a zahawm hle mai a. Raltlanpuina hi kan hriat tlan angin sorkar leipui atang hian zawhna ni miau sia chhan loh the ni si lo a, secret fund a ni. Receipt awm miah lo a ni. A hmanna erawh chu invenna atan chipchiar taka vawn a ni. District tina DC te thuin hman thin a ni a, a inang lo zung a. A chipchiar sawi hi Secret Fund hmanna han sawi chiam pawh chu member ten tha in tih ka ring bik chuang lo va. Chuvangin hei hi chu politics nen te pawhin kaih hnawih a kan hre tlang vek a tunlaia. Burma chungchanga India sorkar hawi her te, China sorkar hawi her te kan hre tlang vek a, kan rilrua kan hriat chian a kha House ah hi chuan sawi lem lo ila a tha tlang zawk awmin. Nia, lehlamah chuanin A buaithlak khawp mai a, kan hotute tan pawh hian rorel thiam hi har dawn riauin ka hria a, lehlam pang central lampang mit mai veng si maw an unau raltlan te an hrehawm hlau si reng reng khan an rilru hi hmang a ni tih hi chiang reng mai a, kan hotute rilru buai duh dawn khawp mai amaherawhchu. Maw induhsakna te, lo intuam hlawmna te theih pa tawpin an kalpui a ni tih erawh hi chu hmuh theihin a awm a ni. Chu chu hmu duh tan chuan hmuh theihin a tam a ni. A raltlan te inthanpuina hi a nep lutuk a ni. Chuti khati hetiang reng reng te chuanin kan hrehawm bik alawm. Ti duh tan pawh khanin maw mi kan hmuh tlin lo a, kan chunga thatna kan hmuh theih ngang lo kha chuanin kan sawi sel thin. Chuvang chuan kan rilru kan hman thiam ang a, a bik takin raltlan zinga Tawngkam thla dah fal ho te phei kha chuanin ah thla dah tawh suh u maw tawng phawng phawng tawh suh u ti khawp hianin Zoram hotute maw kan sorkar hruaitute hian an ngaihven chauh a ni umm an hmangaih chauh a ni tih kha a takin kan hmu thin chuvang chuanin ah in duh angin maw a lo nuam tawk lo pawh a ni thei e khang ang kha chuanin rilru zau tak pu ve rawh u pu hram rawh u tih kha kan inngen lawm lawm a ni. Umm, kan en zel ang. A lang e. Tichuan, thawn kir leh an awm em tih hi tun hnai teah Bangladesh buaina a chhuah hnu hian India sorkar hi Bangladesh atanga lo lut te lakah hian a fimkhur zual ta deuh a. Chuvangin ramri velah zep thua cheng lo BSF te nen a ruk tak chuan state sorkar tanpuinain NGO te nen kan raltlan mang ang te kan inchuh nasa thei khawp mai a, lemchan deuh te pawh ngai a ni. Lemchan dan chip chiar kha chu House ah sawi lem lo ila theipa tawpin Ram sorkar chuan kan unaute rawn raltlan a han hnawh chhuah a dir te pawh an ni ni. Khati sin kha sawi chian theih chin ni sela a tha awm e. Tin, buhfai pek chungchangah chuan hei chu langsar a sorkar laipui atanga raltlan te tana Buhfai an rawn pek ang hi chu a hmun a thleng kim tawhin kan hria a. Le Aizawl West One bialtu zahawm tak Pu TBC Lalven chhunga zawhna raltlante enkawl dan enfiah dan tur enkawl dan tur eng chen nge a khuahkhirh deuh a ngai tawh a ni lo maw tih hi A zawhna ah khan a chhanna fiah tak a awm tawh sa deuhin ka hria a, kan hriat tlan angin mi khawngaihthlak tak tak in leh lo chan tak zet a, lo tlan thla hak lai nena lo tlan thla thahnem tak an awm a, chumi phenah chuan harsatna siam tam tak an lo inzep ve bawk a, a ral tlan lo chhuka te pawh hianin. Chutiang harsatna siam hote chu hnawk an ti em em a, an tana harsatna thlentu an ni. Aw, a dik khawp mai kha lai kha, kha kha nih kan sawi thin chu maw, mi fel pui pui tam tak an awm, khang karah khanin mi sual ve tak tak pawisak pawh nei lo tak tak kha tam tak an inphum, chu chuanin raltlan hming an ti hmingchhia a maw, hmun hrang hranga fel tak tak te kha an ti hrehawm a ni. Chu chu a takin kan hmu a, chuvang chuanin kan sawi ngun tawh khawp mai kan video ah phei chuan ah khatianga awm tha duh lo pui pui damdawi hi kan ti tel hram tih ang maw nuai 30 40 lek lep theih nan hi ah rei theih lutukin ka awm lohna tur zawng khaw nge hei hi kan zep tel hram tih ang hram tih ang tih kha nei lo teh u maw kha khan mi tlem te in a nei thin a kha khan a tawpah mualpho na Burma raltlan bawk an nia raltlan bawk an nih dawn hi. A chhe lampangah khatiang bawk kha a thleng leh thin a ni tih kha kan hriat a inhriat tlan a ngai a ni. Umm kan en zel ang aw. An hre ve tho va, chuvangin engtiang taka khaua khauh khera enkawl tur nge tih A wholesale chuan siam a har viau a ni. Amaherawhchu eng emaw tih a ngai tih hi chu sorkarin a hria a, fimkhur takin enkawl dan tura hi chu ngaihtuah mek a ni a. High Level Committee on Indigenous Displaced People tih din a ni a. Vawi hnih an thu khawm tawh a, tin chumi hnuaiah chuan committee peng chiang taka chhui tur, englai pawha chhui tur, an daily problem hre tur committee peng siam a ni a, chung chu theihtawpin an thawk reng a, district tina harsatna te an la khawm thin a. Kan District Authority te hengah hian an tangkai hle a, chu chu tunah hian fimkhur takin enkawl dan sorkarin a ngaihtuah chhunzawm zel ang chu. Tin, Aizawl South ṭhi bialtu zahawm tak Pi Beryl Vanihsangi zawhna chhawmdawlna kan pek dan eng nge ni tih a awm a. Tuna kan sawi tak ang khan High Level Committee thukhawmah khan District hrang hranga SP, DC te leh SP te member an ni vek a. Mahni area theuha harsatna an tawh te sawikhawm a ni a. Tin, District tin ah hian emergency a pek mai tur fund dah a ni bawk a, chungah chuan harsatna tawk te chuan an lo lam mai thin a ni. Chuvangin a chip chiar a hre tur chuan a khat tawka District Administration hrang hrang te hnen atanga han lakkhawm leh phawt te ngai a. Aw, engpawh ni se. A chiang khawpin ka hria a, maw tikhanin emergency a hman tur fund te pawh dah sa paisa in a awm a ni. A rawn tih teng te pawh kha tangkaina lai kan thlir thiam chuanin pawimawh khawp mai khan te kha a lawmawm a ni. Mahse kan sorkar hianin maw venthawn pahnih a nei kan tih tawh kha central lampang te venthawn loh theih an ni lo a kan kan bul an ni tlat a ni. Chuan. Lehlamah kan unau te an ni e tiin maw force takin by force in thil an ti duh lo a chiang reng a. Amaherawh chu khami inkarah khan thil hi a thang rei lutuk anga thil hi a pawi thui ang pawi thui hman ang tih hi thil hlauhawm tak a ni ve a ni. Chu chu sorkar zpm sorkar pawh hianin an ngaihtuahna tibuai tu tak a nih pawh ka ring a ni. Chin an rawn sawi danah pawh khan eng emaw tih a tul a ni tih chu kan hria a ni, kan ngaihtuah mek a ni. A rawn ti a, a mek rei ang tih ka hlau a ni. Aw khalai kha thil awm thei a ni. Kan unaute kan huat vang a ni miah lo. Chuvang chuan tuna a rawn sawi ang khanin kan unau raltlan te kan va huat vang a ni lo hrim hrim tih kan hriat angai. Amaherawh chu central lampang ten maw Mizoram sorkar mai piah lamah Mizoram state hi min han hrek a maw eng emaw kan beisei loh lam daih han kalpui ta se la tunge van duai a tunge tuar tur keimahni kan ni dawn kan vain kan ni dawn chuvang chuanin kha kha a thlen lohna turin zpm sorkar hi a chet vat a ngai dawn a ni. Central lampang ti lawm si, raltlan te kan unau te hmakhua ngai tel si a rorel a ngai dawn a, khalai kha har dawn hle in ka hria a ni. Engpawh ni se, zpm hi an buang em alawm, hetiang reng reng te chuanin chuti khati Central lampang ina an tih danah khan a tih rami ang khan kalpui mai tur a nia, portal te pawh kha in lo ti nge maw tun an tih dan hi tawk chiah a ni. A sual zual hian hrem keuh keuh anga tawk a ni mai lo. In lo ti sam et tih laia kha comment lamah khanin lo thai lang ve leh dawn nia.